Ka thil tawn mak ziaktu Jerome Siak Eng. Kum 2012 khan Shillong-ah college kalin ka awm a. Shillong veng pakhatah mi in kan luah a, kan in luah neitute hi Mizo an ni nghe nghe. Kan in luah hi concrete building a ni a, ground floor bak an sa hman lo. An sawi dan chuan Khasi hovin sak chhunzawm an phal lo va, chuvangin ground floor bak an sa hman ta lo niin an sawi. A chung chu slab chhun vek a ni a, in chung zawl hi puan pho nan te kan hmang thin. In hi a lai takah concrete in a inpindan a, lehlam chu Manipur pa in a luah ve thung a, mahni a awm ve ve kan ni bawk a, kan thawm pawh a na lo dun khawp mai. Inneitute hi Aizawl lamah an awm a, an rawn kal khat hle a ni. Kum chanve vel ka awm hnu chuan kan thenawma Khasi nupa chu an inhau chiam mai a, an thawm a ringin thenawm khawvengte pawhin kan hre vek a. Anni hi a hma pawhin boruak tha lo an lo nei zeuh zeuh tawh niin kan thenawm Manipur pa chuan a hnuah min hrilh leh a ni. An inhau tukah chuan zing takah an nu chu ring takin a tap rawi rawi a. A tap thawm chuan kei pawh min ti harh chiang khawp mai. Zing dar nga vel a nei a, an rik deuh laih laih avang chuan ka va chhuak ve a, an pa zawk chu an bathroom ah a lo in awk hlum a, chumi avang chuan mipui pawh an lo pung khawm a lo ni. He pa hian zu a in nasa hle thin a, an nu nen an inhau fo thin na chhan pawh a zu in nasat vang niin an sawi a. Ka awm hma deuh lawk chuan a nghei ve a, mahse a hnu lawkah a in leh a, a zu rui lung puam bawk, an nu nen an inhau bawk si chu a in awk hlum ta mai niin an sawi. Heta tang hian kan awmna ah chuan thawm mak tak tak kan hre ta fo a, ka thenawm pa phei chuan a hlau thei khawp mai. Zan khat chu kan inchung hi vawi thum lai mai a rawn ri dup dup a, inchung chhohna hi gate tha taka siam a ni a, A chahbi chu ka thenawmpa nen chuan kan kawl ve ve a. Ka rin dan chuan ka thenawmpa chu inchungah a chho vang a, eng emaw a thlauh palh ni turah ka ngai a. Ngaihthat lohna pawh ka nei chuang lo. Inchung rik hnu lawk chuan ka thenawmpa chu hlauthla bar em em hian a rawn lut a. Inchungah chuan thil ri dup dup ka hria a, gate chu kan kalh tha vek si a, mak ti takin gate chu ka hawng a, ka han chhoh chuan engmah ka hmu chuang lo. Ka chhuk leh dawn chuan lungin min rawn vawm a, inchungah hian bihrukna tur a awm si lova mak ka ti lutuk. Chuan gate ka kalh lai hian inchungah thla ka hmu, kan thenawmpa in awkhlum ta kha a niang a ti a. A hmelah chuan a hlau hle tih chu ka hrethiam mai a ni. Tichuan, engmah a awm lovang, lo kal rawh i han en ang ka ti a. Ka phone light chu ti engin kan inzui chhuak ta. A chahbi ken chuan hawi zek zek chung hian gate chu a hawng a, inchungah chuan kan chho va, engmah hmuh tur a awm lo. Thla a hmuhna te chu min kawh hmuh a, a lo vawmna lai te pawh chu hlau tak hawi zek zek chung hian a sawi zel bawk a. Kei chuan, Engmah a awm loh hi, engmah hlauh tur a awm lo ve, lo kal rawh chhuk ang ka ti a, kan in lamah kan inzui thla leh ta a ni. Ka thenawmpa chuan a thil hmuh chu ha hipin a sawi a, a sawi tawp hlei thei lo. A hlau lutuk chu a haw lawk ngam lo va, Zan in chu riak dun mai ang, i inah hian riak mai ang, ka sin tur ka va la anga ka rawn phei mai ang aw a ti a. A hlau lutuk chu a khawngaihthlak hle in ka hria. Tichuan a puan thuah te a va lak hnu chuan ka inah a riak ve ta ringawt a ni. Zanlaiah chuan min rawn kai tho va, inchungah chuan thil ri dup dup thawm a awm leh a, hmanhmawh takin chahbi ka la a. Ka phone light ti engin ka han chho leh a, engmah ka hmu leh chuang lo. Mihring tan han bih ruk theihna tur engmah a awm si lo va, kei pawh chuan mak ka ti viau mai. Kan thenawmte in vel a ri a ni ang ti dawn ila, a rikna kha kan inchung zawl ngei niin kan hre si a, a ngaihna pawh kan hrethiam lo. Tichuan inchungah hian chang chhin ang ka ti ta a, minute sawm dawn chu kan han thu ren rawn a, Thawm lah chu a awm zui der mai si lova, a vawt deuh bawk nen beidawng leh mak ti tak chungin inah kan lut leh ta ringawt a ni. Hemi zan hi chuan thawm kan hre zui tawh lova, a tuk chu zirtawp ni a ni a, college ka kal a, ka thenawmpa hi chu company office pakhat a thawk a ni a, ani pawh a office ni ta in ka hria. Tlaiah chuan zan in i lo riak leh dawn em ka ti a, ani chuan Zanin chu Jalupara lamah ka thawhpuipa birthday kan lawm dawn a, Ka riak nghal ang a ti a. Tlaiah a office bang a rawn haw zawk a, rei lo te ah a kal leh nghal mai a ni. Zanriah ka eikham chuan lehkha ka chhiar a, dar sawm velah ka mu a, hemi zan hi engati nge mawni teh chek ni ka muhil thei reng reng lo mai. Sana ka en deuh sek a, dar 12 ah pawh ka la muhil mai thei lo. Ka phone ah chuan games ka khel a, ngate rep ang kar ka la ni. Dar 12 pelh hnu chuan ka thenawmpa awmna lamah chuan thil ri dup dup thawm ka hria a, inbeng kang deuh ar arin ka han ngaithla chiang a, ka thenawmpa inchhung ngei niin ka hria. Ani kha chu birthday lawmna ah a kal daih si a, a riah nghal tur thu kha a sawi bawk si a, zanreiah a rawn haw leh nge mawni dawn le ka ti rilru a, thawm chu ka ngaithla pah reng bawk a ni. Vawi nga vawi ruk vel a rik dup dup hnu chuan a reh leh ta a. Rei vak lo, minute thum bawr vel awm chu a reh vung vung a. Chumi hnu chuan inchung lamah thawm chu a insawn leh a. Mak ka tiin ka hlau ve ta deuh. A chhan chu a hma zan khan ka thenawmpa khan inchungah kan thenawmpa in awk hlum ta thla a hmuh thu kha a sawi a. Chung te chu ka rilruah a lo lut a, ka hlau ve ta khawp mai. Chutia thawm ngaithla pah a ka rilru ka kawm melh melh lai chuan ka thenawmpa inchhungah chuan kha si tawng ni awm tak tak a rak nawk nawk leh au ruai ruai thawm ka hre leh ta. A chang chuan a reh duak a, a chang chuan zawi deuh taka phun bal bal thawm te ka hre bawk. Bangah chuan ka beng ka dah si a ka han ngaithla vang vang a. Chutia ka ngaihthlak lai chuan ka beng bul maiah hian tuboh leh tuboh chhut rik ang mai hian a ri ta bawl mai. Ka beng chu a kiu vawng vawng mai a ni. Ka awmna atang chuan ka tawlh sawn dawr a, khumah chuan ka thu a, ka hlau lutuk chu ka rilru in ka tawngtai mawlh mawlh mai. Thiante leh chhungte han phone turin zan a rei tawh si a. Hetih lai hian ka bulah tu emaw tal awm sela chuan ka thla a muang deuh ngei ang. Inchhung light zawng zawng ka on leh vek a, ka thleng silna a chawhtawlh te ka dah chu zun dawhna atan ka inchhawp bawk a. Bathroom ah pawh ka kal ngam tawh lo. Ka mut pindan atanga ka kal chhuak tur pawh ka ṭi khawp mai. Tichuan Rizaia inkhuhin ka mu a, khawvar hlan ka nghak hlel hle a. Sana ka en deuh sek a, a kal muang nasa mai si. Ka inkhuh leh ka bul maiah chuan a awm tlat a hriatna ka nei a, ka inkhuh lovin ka hlau tho bawk si. Thawk a nawm zawk nan ka rizai chu tlemin ka ti kuah a. Mutthilh tumin ka maimit chhing char char a, mutthilh chu sawi loh ka harh tulh tulh mai. Chutih lai chuan ka thingrem chu a rawn ri thut mai a, ka phu nasa lutuk chu ka zuang lo chauh a ni. Ka thu chhuak hlawl a, ka hawi kual nghal ruai a, mahse engmah ka hmu lo. Ka thingrem chungah chuan ka chawhmeh chanchem te a lo awm a, mak ka ti tak zet. Chuta tang chuan ka mu ngam tawh lova, Rizai sin chungin ka thu a, ka khum dahna hi bang hnaih a nih avangin bang nghengin ka thu tlaivar ta tawp mai a ni. A tukah chuan ka thenawmpa chu a lo haw a, ka thil tawn chu ka hrilh duh lem lo. Mahse zanah chuan lo riak leh se ka ti hle a, riak turin ka sawm ta ringawt a, tichuan tlaiah pawh ka inah eirawng kan bawl a, chaw te pawh a rawn ei nghal a, zanah chuan a riak nghal bawk a ni. Mak deuh maiin hemi zan hi chuan zan hmasa lama thawm kan hriat ang kha engmah kan hre lem lo. Zan hmasa lam khan ka mut that loh em avangin kei phei chu ka mu hma hle a. A tuk zing kan han tho chu ka thenawmpa chuan, Nizan khan pawnah enge i va tih a, i rawn luh khan ka zawt che a min chhang bawk si lova, i thinrim ta emaw ka tia lawm tiin a nui vur vur a. Kei lah chuan zanah ka tho reng reng lo. Thenawmpa thla bawk a nih chu ka ti a. A ni lo, nangmah i ni, ka chiang lutuk. A va mak ve, i hre miah lo maw? min ti a. Zan laiah ka tho lo tih ka hre chiang hle si a, mak ka ti hle a ni. Ka thenawmpa hian an hnam tawng bak chu English chauh a thiam a. Kei lahin Mizo tawng bak chu English ka thiam ve leh deuh tawp a. Ka tawng thei tawk tawk ti ila a dik awm e. Kan inbiakna khawp chang chang ka thiam a ni. Hemi zan hian ka tho a nge ni anga, keimah ang takin mithi thla kha a rawn inlar zawk ni ang. Chu chuan ka rilru a kapin ka ngaihtuahna a luah reng mai. Tichuan ka thenawmpa pawh chu amah in a riak ngam bik lova, ka inah chuan kan riak dun ta reng a. Kar khat chhung vel chu thil danglam tawng lo leh thawm hre lovin kan awm a, a reh hlen dawn emaw tiin kan lawm hman viau mai. Mahse, zan khat chu zanlaiah ka thianpa chuan min sawi nawk nawk mai a, ka harh chuan choka thleng silna bulah ka lo ding reng mai. Khumah khan ka mu kha a ni si a, ka thawh lai ka hre der bawk si lo. A hma deuh khan hetiang deuh hian pawna ka kal thu kha a sawi tawh bawk a, ka awm dan chuan ka ngaih a ti tha lo hle a, ka rilru a nuam thei meuh tawh lo. Zanlaiah hetia ka thawh hian ka hre ngai miah lo va, ka thenawmpa in pawnah enge i tih min tih zan pawh khan ka thawh awm reng reng ka hre lo va, hemi zan choka thleng silna bula min sawi harh zan pawh hian ka thawh lai reng reng ka hre lo. A tirah chuan ka thianpa chuan mak danglam takin min dawi emaw, ka awmna chheh vela mite chuan dawi lam thil hmangin min ti buai a nih dawn hi ka ti hman hial a ni. Kan thenawma in awkhlum ta thla khan min ti buai ngai ta lova, min ti buai ngai lo ti ila, ka awm dan mak tak chu kha pa thla kan hmuh atang chiah in tan kha a ni a. Thawm mak tak tak kan hriat thin chu kan hre ngai ta lova, a thla pawh kan hmu zui tawh lo. Ka thianpa pawh chu a in lamah a riak phei ve leh ta a. Zan khat chu nilai zan a ni a, lehkha ka zir zawhah ka nau Mimi nen kan inbia a, ka thil tawn mak tak tak te chu ka hrilh ve luam a. Ani pawh chu a ngaih a tha lo hle a, in entir turin min ti a. Kei chuan in entir ka ngaih loh thu leh ka that leh mai ka rin thu ka sawi ve bawk a. Kan inbiak zawh chuan ka mu zui ta mai bawk a ni. Reilote ah ka muhil zui a, tui taka ka mutthilh lai chuan kawngka an rawn kik dawt dawt a. Ka harh chuan ka thenawmpa aw ngei a ni. Ka harh chiah a ka awmna chu mak ka ti hle mai. Khumah ka mu kha a ni si a, ka harh leh chuan choka thutthlengah ka lo mu reng mai. Engtin nge chulaiah chuan ka lo awm daih theih le tih chu ka ngaihtuah a, mak tihna in ka khat a ni ber. Ka thenawmpa chu kawngka ka va hawn a, Enge ni ta ka han tih chuan tun ang zan rei tawhah enge i chhut rik bur bur reng a ti a. Keite chu ka muhil char char alawm, engmah ka chhuri lo reng reng ka lo ti ve thung. Mak tih hmel tak hian a hawi kual a, thutthlengah chuan thir bung tui ek deuh hlek tawh hi a hmu a, Hei hi i dah a ni em? a ti ta a. Heng te chu thleng silna hnuai chhuara ka dah thin a nih hi, tuboh ka neih loh avangin tuboh atan ka hmang thin ka ti a. Chu ngei chu a nih chu, hmanzana i awm ang khan i awm a ni lo maw? a ti ta. Ka harh hlim khan thutthleng seiah ka mu kha a ni a. Hmanzana ka awm ang khan ka awm leh a ni tih chu hrilh hran pa ka ngai lo. A hrehawm ka ti tak zet a. Ka thianpa chuan, Naktukah in entir ngei ngei rawh, kalpui ngaih chuan ka kalpui ang che a ti ta a. Hemi zan pawh hian ka inah a riak leh ta ringawt a ni. A tuk khua a lo var chuan ka chhungte ka bia a, ka awm dan zawng zawng chu ka hrilh ta vek a, in entir ngei ngei turin min ti a, ka in entir zawhah Aizawl lama haw rih mai turin min hrilh bawk a. Mahse kei chuan ka tha leh mai ang, ka in entir anga ka zia leh mai ang, engmah hlauhthawn tur a awm lo ve tiin ka chhang ve thung a, ka zirlai chawlhsana haw san mai chu ka ui ve bawk si a ni. Tichuan ka thenawmpa chuan min hruai a, kan in entir ta a. Engmah ka that lohna awm an hmu hran lem lo. Damdawi eng eng emaw min chawh nual a, ka haw leh ta mai a. Tichuan zan lamah pawh ka thenawmpa chuan min riahpui leh ta. Hemi hnu hi chuan hetiang ang hian ka awm leh ta miah lo a ni. Ka awm dan kha ka ngaihtuah let pawh hian mak ka ti hle thin. A hun lai kha chuan ka rilru a hrehawmin ka ngaih a tha lo hman hle a. Khatiang khan awm reng ta ila ka thih tawh hial te ka ring thin. Pathian tanpuina avangin vawiin thleng hian ka awm leh ta miah lo va ni.